Krista hmangaihna cha chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, tramna in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Then suh e. Chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Um rawh, i um pha ngei ngei ang. Zantir berah khuhhawnna kan thupui kan han sawi hawng a, tichuan tukin zingah khan Lalpa leh thil tih theihna hmachhuanin Pathian en chungin hawh teu khai min runtu sual ral hi Salaman mek te chhan chhuak tur hian Lalpa leh thil tih theihna hmachhuanin i um ang u khai kan ti a. A tawpah hi chuan tuar chung pawh um tur kan ni. Tiin Pathian thu kan thupui kan han um zui dawn a ni. Theihtawp chhuah hmel maral dova kan beih laia tluan lohna hlir main min tlak buak tak tak hi chuan hriat thiam a har thin. Zaninah ngei pawh hian ral bei mek, um mek, Lalpa hmangaih te le Lal hnena hruai kir tura kan um lai hian a um tu te ah hian harsat mang anna nei lo kan awm ka ring lo. Tuna awm zawng zawng zingah hian a lu ber kan pastor atanga hetah kan biakin enkawltu thleng hian harsat mang an hrehawmna tuar lo kan awm ka ring lo. Kan tuar vek. Hei dik tak phei chuan Kohan hmeichhia te ngat phei chu Kristian chhungkua bei nasa ber kan ni. Tih lai chuan sawichhiat itsik sawichhiat chumi piah keimahni ngei pawh harsat manganna tuar lo kan awm hauh lo. Hetia min an tlak buak tak tak hi chuan hriat thiam a harin eng hi nge maw kan chhungkua hian kan tihsual le tih hi a awl khawp mai a ni. Setana helah hian sual avanga tuar anga inngaih min inngaih tir a, min tih beidawn a, hmelma um thei lo tura nun min tih beidawn a lo tum ve sek bawk a. Tin, keini lah hian tuar hi rem kan inti vak lo va, he kan Bible hian kan tuar hi rem a ti lawih si a. Kan inkalh tlat avang hian kan um tura te kan um phak hma hian chak lohna lian min siam thin a. Chuvang chuan zan inah chuan tuar chung pawhin um rawh i um phak ang. Zan inah kan han en dawn a ni. Engvangin nge khawvelah hian tuarna hi lo awm hrim hrim le? Johana bungkua kha chhiar chhin teh. Pian tir atanga mitdel Lal Isua hnen an rawn hruai a, Ka kha Zoram ngaihdan kha hetah Juda ho ngaihdan chiah pawh a nia, a pian tir atangin a mit a del ringawt mai a. Tichuan Isua hnen an rawn hruai a, Lalpa, Lalpa, he mi hi a nuin nge tisual a pain a pian tir atangin a mit a del sa tlat sia. Juda ho ngaihdan chu an thlah tute zingah a nuin emaw a pain emaw thil an lo tisual tihna a ni mai. Man thiam em? Drugs an addict na chhana hi a pa tura a ni, a nuin a zir lo a ni. An thla engemaw thil tisual an awm a ni mai. Lalpa, a nuin nge tisual a pain? Isua hian an chhang hneh biaih biaih khawp a, hei ka duh em a ni. A nuin a tisual lo va, a pa pawhin a tisual lo, kan belh teh ang, a nutei pawn a tisual lo, a putea pawn a tisual hek lo, amah Pathian hnathawh a lo lan theih nan he mi hi mitdel sain a lo piang a ni. Chu kan um dawn alawm. En liang Exodus bungli chang khat amah Pathian ngeiin bengngawng hi tu siam nge, mitdel hi tu siam nge, tawng thei lo lei hi tu siam nge, Setana siam a ti lo reng reng, kei Lalpa Pathian siam hi a ni lo vem ni? Mathaia bunga chang 45 hei pawh ka hmuh chhuah thar. Ani chuan misualte chungah pawh, mi thate chungah pawh ruah a sur tir a, ni a sat tir thin. Pastor inchungah pawh ruah a sur chuan zu zuar inchungah pawh a sur tho. Lal rorelna hnuaia awm kan nia, sual ral kan um nasat avanga tuar lo tura inngaih chi a ni lo. Ngil zut tura inngaihna hi kan nei tlat a, Psalm 73 na phei chu a hun a kal deuh tawh a, mi suaksual te ni hlawh zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si thin. Eeh! A dik em alawm mawle. Mi suaksual te ni hlawh zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si thin. A sawitu lamah kan tang a, an ni lam hian han sawi sel a, sawi tur an hre dawn ti ro. Dik tak chuan maw, keini aia sual zawk hi, sual kan tih zawk hi an hmui ngil sia. Kristian chhungkua pawh buaipui lo, buhfai ṭham pawh ṭham lo, nitin Lalpa nen kha pawh ti duh si lo, ai zu zuar vawk te hi maw a ṭhang duh teh mai nia. Keinin theih tawpin Lal rawngbawl kan inti ve a, vawkte kan han la ve a, Thang thei lo ropui si. Kum khat vulh hnuah pawh aw ta khung leh ngai chi te thang awm lo em em tiro. Han ngaihtuah sin te mi suak sual te ni hlawh zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si thin. Chemotherapy kan han la a, e a mak ka ti. Dam duhin theih pa tawpin, phak ang tawkin tleirawl tet atangin chanchin tha kan aupui ve a. Pathian leh Kohhran zarah Republic-ah kum 17 ka nih kumin pulpit-ah ka ding ve a. Vawiin thleng hi a ni ve a. Theih tawp a rawn kan bawl laiin Mission Vengpuiah kan vawi thum luhna Saw Presbyterian in biak inpui Chawlhni zanah kan zung a, zun inah ka zung thi leh hawk hawk mai a. Eng nge maw le? Theih tawp a bawl kan inti ve a, kei aia cancer tur hi ka hmu nual mai a ni. Nge maw kei kher hi ka cancer kher zel le? Ka khawnge kha, ka thusawi lai tak hi maw Ṭek ten mi zu deng a mawle. A va han ṭul lo mai mai tak e aw. Kei aia hman den tur khan tam lutuk. Sawi lak lawh lai kher kher. Mi deng fuh chiah lo a, hei hemi pin type ka hman lai tak kha rawn deng keh vek kha a nia. Mangan thlak asin. Kohani kan in ep lutuk te nuihzat thlak a. A hahthlak tak a ni, vanram kal tum theuh theuh i leiah hian kan buai a. Kohhran pakhat chuan maw a tirhkoh pa khan pulpit a thusawi lai trek in a deng a, Pathian pawi a sawi tihna a ni mai, Hallelujah an ti a ni. Aw va han tul hlei lo e aw. Ka dam hnuah kal nawn leh ka dil leh ngat a, kan hotute pawn min hrethiam a, A revival program ni lovin hei hun awl i nei tho a, tai chuan duh leh kal leh mala pawi lei nei a man ti a, ka han chho tha leh ngat a ni. Mahse amah kha a lo awm tawh lo a, pawnah thu ka sawi ve thung a. Mahni ṭekin min deng kha Pathian pawi ka sawi vanga min deng a ni lo, mi deng ve mai mai a ni ka han ti ve leh a. Khawvel zirnaah chuan hmun sang apiang ṭekin a deng duh bik tih chu kan hre vek alawm. Pulpit ah ka awmna sang ber a maw mi deng a ni ve mai a, den tur kha an tam em em hriat. Enge maw sual ral kan um lai ber kher a kha harsat manganna a lo awm zel mai le. Mi suaksual te ni hlawh zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si thin. Nu ho zahawm tak te u a dik ti ro u. Keini theihtawpin zan khawtlai varin tawngtai khai diat Lalpa kan ti vak vak a. Tluan lohna hlir maina min an tlak buak mawlh mawlh mai hi chuan Habakuka bung thum kha han en leh chhin mah teh. Ral vengtu duty angin Israel ho a thlir a, milem bia Babulon an duah hluah hluah a, Pathian hnam thlan Israel-in an tuar tlawk tlawk a, Engvangin nge mifelin a tuar? A hrethiam lo a ni. Lalpa, engvangin nge a tuar? Aw, milem be ho an duah hluah hluah si a. Israel Pathian hnam thlan an bet tlawk tlawk a. Babylon lui kamah te chutah kan thu a ni kan tap thin. Zion kan ngaihtuahin lui lai tuipui sut hlah ten kan tingtang te kan bang a. Salamin hruaitu ten hlasa min ngen a. Ai! Hei! Pathian hnam thlan kan inti a ni lo ami? In Pathian hla chu sa ro u! Mi ram atang te chuan engtin nge Lalpa hla kan sak thei ang? An va tuar em? Enga ti nge mi felin a tuar? Habakuka hian a hrethiam thei lo a ni. Amar chu bung thum chang 70 ah khan engemaw ni hmu chhuak ta tlat mak lutuk. Tinge tih kha? Theipui thing par vul dawn lovin, grape hrui rah lo mah se, olive thing rah lovin, lovin ei tur rah chhuah lo mah se la, ka lawm zel ang, Lalpa ah chuan ka chhandamna Pathian chu ka fak ang. Chei chei chei, engamaw hmuh chu a nei ta tlat mai a ni. Kan ti ve thei dawn em? Ti ve thei ang em? Eng ang pawhin tluang dawn lo mah ila, keimahni chhungah harsatna chi tinreng thleng mah sela, sualina a sal beh chhan chhuak tur hian ka tlan zel dawn. Hei, kan ti thei ang em? Vawkte pakhat thih mai mai pawhin ka inkhawm tawh dawn lo an ti a ni. Tuar chung pawhin um rawh, i um pha ngei ngei ang. Umm. Marka Bungli sang 35, thlipui hau re atang khan en leh lawk teng. Isua thupek ang ngeiin an chhuak. Chu. Tluangpur tura inngaihna ringawt kha ni miah lo a ni aw. Tuar chung pawh um a ngai tlat. Lal Isua thupek ang ngeiin Galili dila mi kha nge Genesaret dilah khan rawngbawlin an chhuak a ni. Amah Isua thu ang mai pawh a ni lo, amah Isua pawh tel mak lutuk. Ka mi tum khan maw Isua thu pek awih thlapa rawngbawlte chu tluan pur awm, hmui ngil em em awm, a teuh lo. Isua hovin maw thliin a chhem nghek mai a ni. Thlipui leh tui fawnin na men lovin a nuai tho. Eng ang pawn ṭham ṭha mah ila, eng ang pawhin chhung inkhawm nei ṭha hle mai la maw? Harsat manganna tuar lo turin Lalpan min ti bik chuang lo. E, sawi rei chiam hman a ni lo. Enchhin teh. Tuar chung pawhin Setanan a run te hi um tur kan ni. Um rawh, i um pha ngei ang. Mahni lam kan in en a, ti nasa ve tawk chuan kan in hria a, kan in khawngaih fo a lo. Ka tuarah vanpui a chim an ti. A chim lo aniang kha ila meng reng a lo a mawle. Chim selang chuan a delh pherh vek ang che chu. Tuar te hi kan in ti hma lutuk a, Mahni te kan inkhawngaih hma lutuk a, kei chu maw tuar hi ka inti thei lo. Rev. LZ Zolawma te kha ka mitin a hmu lawm. Hei, hetei kan hotu pa awm a, kei ai hre chiang daih. Electric biakin an rawn zawn lut te kha thu chungin, ding chungin thu a sawi thei lo maw? Vellore-ah a pum cancer zai ngaihna a awm tawh lo. Electric biak inah hlangin an rawn zawn lut a, helaiah thu an sawi tir a nih kha. Reilotea marphu piah lam ram ka thleng dawn a, ka chhandamtu chuan van khawpuiah khian min lo hmuak dawn a ni. Aw, kha thusawi kha ka thinlungah cham reng. Keini cancer inti ve te chu maw, cancer zawng zawngah pawh mipa chuan thlang dawn ila thlan ber tur a niang chu phing a nia maw. Keini cancer ve mai mai te chu a vain darh vek mahse tawng thu che lo. Hetah pawn lamah bladder an siam leng a, kalna apiangah kan ak vel mai mai anga ni mai. Ani chu a pum zawng zawng chhe vek tawh chung khan ka chhandamtu ka tawk dawn a, ka chhandamtu chuan zawhna min lo pe ang a, Zolawm, heng ti ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Min lo tih hunah chuan Lalpa, khawvel zawng ai pawhin ka hmangaih che! Tiin ka chhang dawn a ni. Rev. LZ Zolawman a ti a ni. Mi hian an lo tuar em? A ngaru Bible a mi lang u tuar deuh tak tak. Job-a. Job-a kha a tuar ngawt mai a, ka pi. Tuar in tih aiin a tuar fe zawk. A fate zawng zawng a chan vek nang an kawlh tawh em? A tuar zia kha a ran rual zawng zawng a hausakna a chhe vek. Aia tawpah amah an bei leh ta nghal a ni. A tuar zia kha Bible ah hian a aia tuar hian awm dawn a maw? Khawihlina bawm khat vek a tih chu mawle. Khawihli fahrah mai pawih a na nia beisei aiin na deuh a nia. Chawnpuarah a mar sen ṭal mai a, zanah nuin an tlawh palh vaih chuan Ai Mate nu ka office thei dawn lo a ni. Patling kan ai dur dur mai a nia. Chu chu a fahrah mai mai a nia. Jopa chu maw khawihli pachal te, a nuthlawi te he a taksa pan chhia tia khawihli ni mai lo mi a bawm khat vek a tia lawm. Hei a hmel tha dawn lo. Chu ngaihtuah ula a bawm khat vek a hnar a awm ngei ang. A hmui chung lamah a awm ang a, hnuai lamah a awm ngei bawk ang a, an inpawt mar vel tur kha an ngaihtuah thin teh u. A bialtu pastor sa awm tak hian zir sela a inhmeh viau mai thei chu ro. A hrehawm ngawt ang. Hei kan pastor hi ka ngam em em na chu kan pu tupa, Pu Thangsiama tupa a nia. Zorama khaw changkang hmasa biahte khaw chhuak an ni leh zel a. Han ngaihtuah chhin teh u, a rap thlak dawn a nia, a tuarna nat dan tur zia kha. Bible in an sawi tak tak phei chu a mu thei lo, A ding thei lo, a kal thei lo, a thu thei lo a ti. Engtin nge maw awm ang le tiro? Mak deuh asin Pathian thu hi. A dawt lehkha han chhiar chhin mah teh, a tal a tal a, chu bak engmah ti thei lo. Tichuan a thiante ho khan ekhai an tia va hnem tur khan an rawn kal a. Ral hla deuh atangin an rawn en a, an thianpa an kawm ngeih em em kha Jopa a ni tih an hre lo reng reng, a vung nasa lutuk a niang tiro. Kha kan sawi ang khan phone a lo la mek tein thahnem ngaihna ropuia midang thawn lo hram ula, a ni lo lai lai kha an rawn ti leh dawn a nia, hetia ti lai chiah te. Chuvang chuan la lo thei ulang chuan kan duh tak meuh a, kan ngen cheu a, a chhan chu a chhuah lehna lampang hi a mawi lo thei lutuk a, a tluan hian an ngaithla reuh si lo a, an duh lai lai hi an cut a. Chuvang alawm Presbyterian arpa te min tia, arpa lu ah ka lu te an dah a, khawlo tak tak hian kan lar phah a, Mumbai thlengin airport ah min lo hmuak a, Welcome Presbyterian arpa te an lo ti ta mai mai a. Chuvang chuan la lo thei ula chuan kan va duh em? Mizo tawngin kan sawi a, amaherawh chu tul ngang te pawh a ni ange. Tah chuan i kal leh deuh hlek thin tih ang. An rawn en a, an hre thei tawh lo. Tichuan an lo kal hnai a, an han en chian chuan maw tumah tawng ngam an awm lo. A tuar kha na an ti lutuk a. Ni hnih chhung a tia mi kha ngawi rengin an en ngar ngar. Tumah tawng ngam an awm lo reng reng a ni. A van tuar nasa em! Amaherawhchu khati khawpa tuar khan Job-a bunga chang sarihah eng thu nge sawi kha? Meisi chu chung lama chho lo thei lo ang hian buaina khawvelah mihring fate chu kan lo piang a, kan sual emaw, kan tha emaw, harsat mang an nei kan tuar lo thei lo a ni. Ka tlantu chu a nung a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. E khai, khati chung khan ral um Jopa hian a bansan lo reng reng. Harsatna ruama a Lalpa tan theihtawpin a deng a, ka chhandamtu chu ka fak ang, a ti zel. Tuar chung pawhin ral hi um zel tur kan ni. Ngaw ru aw, e khai. Shadrach, Meshach, Abednego. Khalaia kawnah milim an siam a, kan hmu vek. A chibai buk duh lo zawng chu rawh tuina mai a paih tur. Anni hian ral beih kha maw chawlhsan an tum lo. An lalpain a koh te pawh khan tlai taka buru lutuk a kan hre lar tawh ang a. Aw Lalber ka pu, vawi khat chuan ti ve, an lal an address, an lal an va Aw tum khanin, Aw Lalber ka pu, mahsela an lal khan a thlem a thlem khan ngai phei tawh lo a, Aw Nebuchadnezzar, he i rangkachak milim te, i meipui atang te hian kan Pathianin min chhandam thei a dawt le, min chhandam dawn lo pawh ni sela, i rangkachak milim hi chibai kan buk lo vang. Ai ai ai, Nebuchadnezzar-a thinrim dan tur kha in ngaihtuah ngai em? Tuman, Aw Nebuchadnezzar! an ti ngam lo. Aw Lalber ka pu, kumkhua in dam reng ang che, an ti vek. Mahsela an ni chuan maw Lalin an thlem vel a kha kan ti nawn leh ang a, tichuan chibai in buk ve dawn nia an ti kual vel a kha an ngaithla peih tawh lo. Aw Nebuchadnezzar, i meipui atang hian kan Pathianin min chhandam thei asin, min chhandam dawn lo pawh ni sela, chutiang mi chu lawm Lalpan ral um tura duh chu ni. Ka fapa drugs addict hi Lalpan a ti reh thei, la ti reh rih lo mah sela, Diabol! Ka Lalpa rawng hi ka bawl zel dawn, kan pa su heh hi Lalpan a ti sim thei, ti sim hlek lo mahsela ka um zel dawn tho che. Mami le Blair lutuk, kan chhungkaw harsatna zawng zawng hi kan Pathianin a ti reh thei, ti reh hlek lo mahsela E. A um a kha kan tih tur a ni tlat. Um rawh, i um pha ang, i that chimit vek dawn, i chhan chhuak vek dawn nia. A hming avanga tuarna ruama pawha ral bei te hi Lalpan a kalsan hleinem. Chutah leh enge thleng ta Lal thin ur lutuk khan Rawh tuina mei kha a let sar in ti sar u. Theologian kan ni ve lo a, khalai te kei ka buai khawp a, a awm mai mai pawh kha rawh tuina mei a ni tawh a. A let sar i an tih sat hnu khan eng mei nge niang? A awm mai mai pawh rawh tuina mei a nih tawh chuan A let sarin an ti sat a, eng mei nge? A ruah rawh luan zawihna mei pawh ni tawh mai thei. A sa chiang em? A thlak tumtute kha maw meiin a hliau hlum nghal zel? A va han hlawk lo mai mai em? Lalpa mi beitute hi maw anmahni hian an tuar zel chu nih hi ti ro. Vawm hlum tura an ruat ho nih kha peih awm miah lo, a hra lutuk a, a ko tlangah khan an thi nghal zel alawm ti khan maw. Peih awm loh deuh a ni, Pathian mite ti duh dah ti duh dah ho hi a ram hnam state ang pawhin kan hriat fo hi ngaihbel tur ting chuan. Tah chuan meipui chhunga an vawm lut ta. Tuar chunga ral um chu a va hlawk chuang si lo ve mawle. Ngawi rawh, ngawi rawh, chhiar zel la, i hriat hnu pawh ni se la, chhiar zel teh. Sawr a vek tura ngaih tawh hnuah khan Lal in meipui tlang a rawn vel ta. Shadrach, Meshach, Abednego in Pathianin a humhim thei ta chu em? A kan pastor ho hi thusawi an thiam e. Bawngkawn a awm ta khu a Rev. Vanlalbela a niin a kan biakin an sawi phei chu a a tel ve emaw ka ti hial alawm maw? A hre chiang leh lutuk a maw? Lal chu tap tuau mai a ti Pu Belan. A hre em mai a, kan pastor te hi an ngaihnawm thin a ni. A tap tuau mai a, Shadrach, Meshach, Abednego, in Pathianin a humhim thei cheu em? Tap tuavin a rawn au a, Shadrach, Meshach, Abednego, lo chhuak ro khai, meipui chhunga an vei an vei ta mai si a. Tichuan Shadrach, Meshach, Abednego, in Pathianin a humhim cheu a ni, lo chhuak ro khai, a ti a, a ti. Anni meipui chhung atang chuan Lalpa an rawn chhang a, Lalpa! Ngaw rawh, an la tei mai mai dawn, an ti a. Meipui chhungah an la tei vel mai mai a ni tih a a va han ngaihnawm tak e aw. A sa lo va mi, a sat tehlul nen khan marawh chu en chhin teh, mi pathum lalin a vawm lut a, mi pali meiah an vei an vei a, Lalin an ko chhuak leh a, pali mei a vei vei si kha pathum chauh an lo chhuak ta tlat. Khawnge pakhat kha? Khawnge pakhat kha a awm? Meipui chhungah Lal Isuan a lo nghak alawm maw le? I tuarna chhungah khan Lal Isuan a nghak che alawm. I bula mi Lal Isua kha ko rawh. A hming avanga tuar Lal Isuan a kalsan lo te i duh tawk dawn ang u. I duangin Lalpa hmanhmawh lo a nih pawhin um zel rawh, um rawh, i um pha ngei ngei ang. Kan Bible pum hi chhiar chhiar mai la, thuthlung hlui atanga thupuan tawp thleng khan Lalpa hi nang leh kei a duh ang hian a hmanhmawh loh chang a tam mai. Tuipui sen kamah Israel te duh angin Lalpa hmanhmawh lo. He, nang leh kei chu kan hmanhmawh, hmanhmawh awm alawm, ni khat pawh hrehawm em, fapa sual neih hi, fanu sual neih hi a hrehawm em, kan hmanhmawh hi kan ti dik lo a ni lo. Amaherawh chu maw, i duh angin Lalpa hmanhmawh lo mahsela, um zel rawh, Lalpan a ti lawm, i um pha ngei ngei ang. Beidawng suh, tuipui sen kamah te khan maw Israel te duh angin Lalpa hmanhmawh lo. Kei chu ka mitthla thiam deuh a film ka en thin a. Aw, an hnungah anmahni thah vek tum Faro sipai sakawr tawlai lir nen, chem nen, fei nen an hmaah hleuh kai theih reng reng loh tuipui sen rapthlak lutuk. A le anmahni thah tumin an rawn um ta si a. An an hawi phei anga maw? Rawn thah ngei ngei an tum, an rawn zi an hre vek. Van Pathian an ko ngeiin ka ring a ni. An tawngtai rual anga rinna tlem deuh pawn tel khawp ang. Lalpa! An ti a, an meng ru lawk anga, Hei! Maw? A rinna tlachham deuh deuh khan tam ve dawn alawm. Lalpa an lo thleng dawn. Tuirial bawng kai kan hriat chhuah phut bek chu a, ani pawh kha maw bawng a tla tep a, tawngtai ve tawp, Lalpa ka bawng hi a ti a ri dup mai a, a tla ta a ti e ti a, khawngaihthlak hle mai ti rawh u. Le tuipui sen kamah pawh khan ringhlel rinna chak lo an tam ang. Lalpa min chhandam rawh, Lalpa min chhandam rawh. Nimahsela an duh angin Lalpa hmanhmawh tlat lo asin. Man thiam tawh tiraw? Johana bung 11 chang khatah Lazara damlo kan turin Lal Isua a hmanhmawh lo leh pek a ngei awm ngawt ang hei phei chu. Palestina ram dung leh vanga thlen in hlun alawm kan hre vek Bible ah ti rawh u. Thlaler a rawn kal tlang a, a ke hra huam huam Mari leh Marthi, Lazara farnu ten duat takin mai hunah chawhtawlh ah tui an dah a, tichuan an sil fai sak a, tawel thianghlim fai tak takin an hruk hul sak a, aa an mikhual a ni an duat ang, ar pawh an talh ngun ang, a thial pawh a ei nual ang. Khati khawpa an mikhual duat kha khua reiah Tawngtai dam thei lar lutuk a lo ni ta. Chutih lai chuan an nuta neih chhun Lazer thih ngamin a dam lo ta. Ai, tuna lar deuh hi hmana kan mikhual Isua kha lawm, lawk a rui va pan ang u. Bible kha chhiar chhin mah teh. Lal Isua an rawn biak danah khan an inhmelhriat tha lutuk. A thih hmain an rawn tlan a, Hui, hai, Lalpa, i hmangaih Lazara dam lo. An pangchang a ni. Lalpa, i hmangaih Lazara dam lo. Aw, rin dan tur an nei ang. Ai, Mari leh Marthi, lo kal ru hetah. Enga tinge in rawn phone mai lo va? Lazara chu natna rei tawh em? A va han zia lo em? Eng na nge ni? Thawma hming ziak lai eng zan nge awm dam lo tawngtai pui tur Lalpa sarih li an la awm. E ngaw ru hai lo hrethiam rawh u ka thlen in te an dam lo tlat Peter taxi khan ko rawh le phei thuai ang u le. Hmanhmawh lutuk tura ngaih lai khan maw Lal Isua kal duh miah lo ngei awm tak a nia. Ni hnih Zula cham a mawle a lo thi ta hial a ni. A hmanhmawh lo lutuk hret chu ni hi a. Tichuan a lo kal ta hnuah khan an lo dawnsawn dan kha An lawm vak tawh loin a hriat tlat, an lawm lo chu Bible chuan a ti tlat lo a, Khawnge awm a va tih khan Lalpa hetah awm lang chuan a thi lo tur a ang tlat kha kha. Isua'n I nuṭa hi a tho leh ang a tih pawh khan engtin nge an tih kha? Nikin ni thawh leh ni ah chuan a tho leh ang tih kan hria e. An lawm vak tlat lo a ni. Khawiah nge awm? tih pawh khan an chhanna kha a uih tawh ang. An duat vak hmel tawh tlat lo. Enga tinge khami tum khan Lal Isua hmanhmawh loh chhan kan hria em? Nili thlan a awm tawh, changpat leh tlumpi chaw mai mai tur mitthi kaihthawh kha Lalpan khawvel hmuh tir a tum alawm mawle. Tunah hian i duh angin Lalpa hi che vut vut se lang chuan Lal Isua a ropui kher lo ang. Keini chu kan tawngtai tam a, tawngtai tam ve mai ula. Chuvangin Isua ropui dawn lova i uih Lalpan a nghak. A chiang mai em? Kan ram hi kan nam tan tunah Nili thlan a awm tawh. Changpat leh tlumpi chaw mai mai tur mitthi kaih thawh kha Lalpan khawvel hmuh tir a lo tum alawm. Chuvang chuan maw nili thlan a awm tawh beidawng suh Lal hun tiam a thleng dawn um zel rawh. A thil tih theih zia lantir nan tuipui luang a chawlh tir mai. Thlipui leh tuifawn laklawh lutuk. Khang te Bible hi a mak e, tuifawn laklawh zia chu in hre vek ang a ti khan. Tu pa pawhin bang ro ti se la, chawp leh chi la ban thu a awm lo maw, a laklawh lutuk a. Lalpa ngaw rawh a laklawh saw lai tlang saw kan va su leh phawt ange ti ngei ngei tur a nia. Amaherawh chu lei leh van lal berin bang ro u a tih chuan engkimin a thupek an awih. An bang mai a ni. Chuvang chuan nili thlan a awm tawh, changpat leh tlumpi chaw mai mai tur pawh Lazar lo chhuak rawh! Thlan puan a tuam chungin a lo chhuak ta. Chuvangin hla siamtun i hringnun zawh laiin harsatna tawkin Lalpai au thin. A puina nghakin Nimahse lo thleng mai si lo, chau in zam mai lo la, a la pangngai reng, a lo thleng thuai dawn, a tanpui ang che, a hre reng ang che. Hmana tuipui sen vaw chat tu kha, thlipui leh tuifawn hau reh tu kha, nili thlana awm kai tho tu kha, vawinia kan biak lai Lalpa hi a ni. Chuvang chuan chau in zam mai suh. I tuarna karah pawh Lalpa au rawh. Thlan khur thlengin Lalpa au rawh. Lalpa Pathian chuan um rawh, i um pha ang. Beidawng lovin i um zel ang u. Hnehna chu kan ta ni thuai dawn. Lalpana thu tak malsawm rawh se.